June ni 15 sanghnih 25 inrinni a District Mission Director leh a team te Dilzawl Home Mission Field tlawh a an zin kawng hi in thlir teh ang u, a hlauhawm teh mai nia. Tuna kan hmuh mek hi Dilzawl kai hlut lui kha a ni a, nimin tlai ruah sur leh vawiin tlai ruah sur hian tui hi a rawn ti pung nasa hle mai a, kan zoom anga khu laiah aw khulai vel awm khulai vel aw hnim awmna ang deuh ang khuh khulai khuan kan in hlang thla kha ania tunah chuan fish sawmnga chuangin a rawn chim chin hi sang a rawn chho ta daih mai chak tawh khawp mai hi zan ruah sur leh chuan aina tam leh thei ang. Hei hi kan haw chhohna tur chu nia a rapthlak hle mai. Tunah hian a suar chho lai kan dawn a ni. A suar na khawp mai hei aw e e e a pui rem rem hle mai ti lai chu hei e mang pawh a kal chak lo aw a zo hram a ni number one a kawt ang vel a ni e khai kal lo ang vel kan ni tunah chuan hei. A kal neih thei mang lo tlat mai. Aw, an chhuak hram e. A va la chak ve. E e e. Khai khai. A sum. E khai. A kal chhung a rei hle mai a helai chu a. Aw. Awle hetianga tui lian nasa tak mai karah hianin lawngleng maiin dil zawl a District Mission Director leh a team te zin hi Lalpan dam takin a rawn hruai thleng leh ta a ni. Darkar khat leh chen ve chuang zan mai an chuan hnuah dam tein dap chhuah kai an rawn thleng leh a ni a. Tichuan Pathianin dam takin in leh lo a rawn thlen leh a, kan lawm hle a, kan han hmang ang viau hman a, min tawngtai puitute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi a, Lalpan kan tawngtaina te a chhan avangin Lalpa chu fakin awm rawh se.